Josua bung 21 na Levi chi te awmna tur khua te. Tichuan, Levi chi chhungkaw puipa te chu Puithiam Eleazara hnenah leh Nuna fapa Josua hnenah leh Israela thlahte hnam chhungkaw puipa te hnenah te chuan an va kal a. Kanaan rama Silo khuaah chuan Lalpan Mosia hmangin kan awmna tur khawpui te, kan ran tlatna tur a dai vel te nen, Min pe turin thu a lo pe tawh asin tiin an sawi a. Chutichuan Israela thlahte chuan Lalpa thupek angin an chanpual ata chung khawpuite chu a dai vel te nen Levi chi te an pe a. Tin, Thumvawr chu Kohath mite hnam chungah a tlu ta a. Tichuan Puithiam Arona thlah Levi chia mite chuan Juda hnam chanpuala mite, Simeon hnam chanpuala mite, Benjamin hnam chanpuala mite, khawpui 13 thum vawrin an chang ve a ni. Tin, Kohatha thlah dangte chuan Ephraim hnam thlahte chanpuala mite, Dan hnam chanpuala mite, Manasseh hnam zat ve te chanpuala mite, khawpui sawm thum vawrin an chang ve a ni. Tin, Gersona thlahte chuan Issakar hnam thlahte chanpuala mite, Aser hnam chanpuala mite, Naptalia hnam chanpuala mite, Basan ram Manasseh hnam zat ve te chanpuala mite, khawpui 13 thum vawrin an chang ve a. Meraria thlahte chuan an chhungkaw zir zelin Reuben hnam chanpuala mite, Gad hnam chanpuala mite, Zebulun hnam chanpuala mite, khawpui 12 an chang ve a. Tin, Israela thlahte chuan Lalpan Mosia hmanga thu a pek ang khan, Levi mite chu khawpuite leh a dai velte chu thum vawrin an pe a. Tin, Juda thlahte hnam chanpuala mite, Simeona thlahte hnam chanpuala mite chu an pe a. Heng khawpuia hming lamte hi, chungte chu Levia thlah Kohath ho hnamte, Arona thlahte ho ta tur a ni. Thum vawr chu an chunga tlu hmasa ber reng a. Tin, Judai tlang rama Kiriath Arba khua chu dai velte nen an pe a. Chu Arba chu Anaka pa a ni a, chu chu Hebron a ni. Khawpui chheh vel leh a khawper te erawh chu Jefunea fapa Kaleba chanpual atan an pe a. Tin, puithiam Arona thlahte chu Hebron mi thattute inhumhimna khawpui chu a dai vel te nen, Libna khua a dai vel te nen, Jatir khua a dai vel te nen, Estemoa khua a dai vel te nen, Holon khua a dai vel te nen, Debir khua a dai vel te nen, Ain khua a dai vel te nen, Juta khua a dai vel te nen, Beth Semes khua a dai vel te nen. Chung hnam hnihte chanpuala mi khawpui pakua te chu an pe a. Tin, Benjamin hnam chanpuala mi chu Gibeona khua a dai vel te nen, Geba khua a dai vel te nen, Anathoth khua a dai vel te nen, Almon khua a dai vel te nen, khawpui pali an pe bawk a, Arona thlah puithiam ho khawpui zawng zawng chu khawpui 13 a ni a, a dai vel te nen. Tin, Kohatha thlah te chhungkua Levi ho, Kohatha thlah dangte pawh chuan an chanpual khawpui te chu Ephraim hnam chanpual ami a ni an neih ni. Tin, mi thattu inhumhimna khawpui Ephraim tlang rama Sekem chu a dai vel te nen, Gezer khua a dai vel te nen, Kibzim khua a dai vel te nen, Beth Horon khua a dai vel te nen, khawpui pali an pe a. Tin, Dan hnam chanpuala mi Eteke khua a dai vel te nen, Gibethon khua a dai vel te nen, Aijalon khua a dai vel te nen, Gad Rimon khua a dai vel te nen, khawpui pali. Tin, Manasseh hnam zat ve te chanpual ami Tanak khua a dai vel te nen, Gad Rimon khua a dai vel te nen, khawpui pahnih Kohatha thlah dangte hnam khawpui zawng zawng chu khaw sawm a ni, a dai vel te nen. Tin, Gersona thlah te ho Levi hnam te chu Manasseh hnam zat ve te chanpual ami mi thattute inhumhimna khawpui Basan rama Golan chu a dai vel te nen, Be Estera khua a dai vel te nen khawpui pahnih an pe a, tin Issakar hnam chanpual ami Kison khua a dai vel te nen, Deberat khua a dai vel te nen, Jarmut khua a dai vel te nen, Enganim khua a dai vel te nen, khawpui pali, tin Aser hnam chanpual ami Misal khua a dai vel te nen, Abdon khua a dai vel te nen, Helkat khua a dai vel te nen, Rehob khua a dai vel te nen khawpui pali, tin Naptalia hnam chanpual ami, mi thattute inhumhimna khawpui Galili rama Kades chu a dai vel te nen, Hamoth Dor khua a dai vel te nen, Kartan khua a dai vel te nen, khawpui pathum Gerson ho an chhungkaw zir zela an chanpual khawpui zawng zawng chu khawpui 13 a ni, a dai vel te nen. Tin, Meraria thlahte ho chhungkua Levi ho dangte chu Zebulun hnam chanpual ami Jokneam khua a dai vel te nen, Karta khua a dai vel te nen, Dimna khua a dai vel te nen, Nahalal khua a dai vel te nen, khawpui pali Reuben hnam chanpual ami Bezer khua a dai vel te nen, Jahaz khua a dai vel te nen, Kedemot khua a dai vel te nen, Mefaat khua a dai vel te nen, khawpui pali, tin Gad hnam chanpual ami, mi thattute inhumhimna khawpui, Gilead rama Ramoth a dai vel te nen, Mahanaim khua a dai vel te nen, Hesbon khua a dai vel te nen, Jazer khua a dai vel te nen, a vaiin khawpui pali, chung zawng zawng chu Levi ho chhungkaw dang Meraria thlahte ho an chhungkaw zir zela an khawpui te chu a ni. Tichuan an chanpual chu khawpui 12 a ni. Israela thlahte ho chanpuala mi Levi ho khawpui zawng zawng chu khawpui 18 a ni. A dai vel te nen. Chung khawpuite chuan dai vel a nei theuh a ni, chung khawpui zawng zawng chu chutiang vek chu a ni. Israel ten ram chu an luah ta. Chutichuan Lalpan an thlahtute chhechhama pek a lo tiam tak ram zawng zawng chu Israel te chu a pe a. Tichuan ram chu an luah a, awmhmun an khuar ta a. Tin Lalpan an thlahtute hnena chhechhama lo tiam tawh ang ngei khan hmun tinah muanna a pe a. An hmelma zawng zawng te chu tumah an hma tang thei reng reng an awm lo. Lalpan an hmelma zawng zawng te chuan kut a pe vek a. Lalpan Israel-a chhungte hnena a tha lama thu a lo sawi zawng zawng kha thlawn reng reng a awm lo va, a lo thleng vek a ni. Bung 22na Jordan chhaka ram neite Joshua-na haw tir. Chutichuan Joshua-an Reuben hote, Gad hote, Manasseh hnam zat ve te chu a ko va. An hnenah, Lalpa chhiahhlawh Mosian thu a pek apiang cheu in pawm zel a, thu ka pek apiang cheu pawh in pawm zel a. Hei leh chen hi vawiin thlengin in unaute ho chu in thlahthlam lo va, Lalpain Pathian tih tura thu a pek cheu in zawm thin a. Tichuan Lalpain Pathianin an hnena lo sawi tawn khan, in unaute hi muanna lo pek tak hi. Chuvangin Lalpa chhiahhlawh Mosian Jordan rala in chanpual atana ram a lo pek tak cheuah khan in puan in lamah te chuan haw leh tawh u. Lalpa chhiahhlawh Mosian Lalpain Pathian chu hmangaih a, a kawng zawng zawng chu zawh a, an thupek te chu pawm a, amah chu vuan tlat a, in thinlung zawng zawng leh in thlarau zawng zawnga rawngbâwl tlat tura thu a lo pek cheu kha. Chu thupek leh dan te chu fimkhur takin vawn that tum phawt mai ang che u, a ti a. Chutichuan Josua'n anmahni chu mal a sawm a, a kaltir ta a, tichuan an puan in lamah te an haw ta a. Tin, Manasseh hnam zat ve te kha Mosia'n Basan ramah chanpual a pe a. A zat ve dang te kha erawh chu Josua'n thlang lampang Jordan ralah an unaute zingah chanpual a pe zawk a. Tin, Josua'n an in lama A haw tir dawn lai khan mal a sawm a, an hnenah, In puan in lamah te chuan hausa takin haw ta ula, ran tam tak nen, tangkarua te nen, rangkachak te nen, dar te nen, thir te nen, silfen tam tak te nen, in hmelma te laka in ral lak te kha in unau te nen insem tlang rawh u, tiin a sawi a. Tin, Reubena thlah te leh Gada thlah te leh Manasseh hnam zat ve te chu an kir leh a. Kanaan ram Silo khua ta chu Israela thlah te hnen atang chuan Gilead ram Lalpan Mosia hmanga thu a lo pek tak ang khan an chanpual reng a lo ruat tawh rama kal turin an chhuak ta a. Jordan lui kama mai cham. Tin, Kanaan rama Jordan bial an va thlen chuan Reubena thlah te leh Gada thlah te leh Manasseh hnam zat ve te chuan Jordan lui kamah chuan maicham lianpui langsar tak an siam ta a. Tin, Israela thlah te chuan ngai teh u, Reubena thlah te leh Gada thlah te leh Manasseh hnam zat ve te khan Kanaan ram bul tak, Jordan bial Israela thlah te ram lampangah maicham an siam e tia mi sawi an hria a. Tin, chu chu Israela thlahte chuan an lo hriatin, Israela thlah mipui ho zawng zawng chu anmahni han do tumin Silo khuaah an inkhawm ta chiam a. Tin, Israela thlahte chuan Gilead rama Reubena thlahte leh Gada thlahte leh Manase hnam zat ve te hnenah chuan puithiam Eleazara fapa Finehasa an tir a. A hnenah milian sawm Israel ho hnam zinga chhungkaw puipa ber pakhat zel nen Chungte chu Israel ho hnam zinga an chhungkaw puipa ber zel te an ni. Tin, Reubena thlahte leh Gada thlahte leh Manase hnam zat ve te hnenah Gilead ramah chuan an kal ta a. An hnenah, Lalpa mipui ho zawng zawngin Israel te Pathian chungah eng emaw in tih sual le? Lalpa chungah vawiin hian hel tuma maicham siamin vawiinah hian Lalpa chu in hawisan le. Peor hmuna bawhchhiatna te kha kan tan teh luah ngaih thei em ni? Tun thleng pawh hian khang kan sual te kha kan la intleng fai zo lo a nia. Lalpa mipui ho zingah khan hri kha leng na chungin vawiinah hian Lalpa chu hawisan in tum chu le. Tichuan, vawiina Lalpa chunga in lo hel ta mai hi naktukah zawng Israel mipui ho zawng zawng chungah a thinrim ngei dawn mai. Amaherawh chu in ram luah hi a bawlhhlawh chuan Lalpa ram chhung Lalpa biak buk awmna hmunah lo kal ve mai ula, kan zingah cheng ve ta mai che u. Amaherawh chu Lalpa kan Pathian maicham tih loh maicham dang siam zawngin Lalpa chungah hel suh ula, kan chungah pawh hian hel ma ta che u. Zera fapa Akana khan hluihlawn thilah khan thil a ti sual a, Israel mipui ho zawng zawng chungah khan thin urna tla ni lawm ni kha. Kha mi kha ama bawhchhiatna amah ngawtin a boral bik loh kha an ti asin tiin an sawi a. Chutichuan Reubena thlahte leh Gada thlahte leh Manase hnam zat ve te chuan Israel ho hnam puipa te chuan chhanga an hnenah, Lalpa, Pathiante Pathian, Lalpa Pathiante Pathian chuan a hria a, Israel ho pawhin an hria ang. Kan maicham siam hi Lalpa hawisan tuma hel tumna emaw, thil tihsual tumna emaw a siam kan nih chuan vawiinah pawh hian min zuah lo mai rawh. Halral thil hlan nan emaw, eitur thil hlan nan emaw, remna thil hlan nan emaw a nih chuan amah Lalpa ngeiin rawn ngaihtuah ang hmiang. Nakin hnuah hian in thlahten kan thlahte hnenah hian Nangnin Lalpa, Israel-te Pathian hi enga in hman phak ve na nge maw awm ni? Nangni Reubena thlahte leh Gada thlahte u, Lalpan keini leh nangni tan Jordan hi ramri china siam a sin ni. Lalpa ah chuan chanpual in nei ve hleinem an la rawn ti hlauh dang e, tia fimkhur avanga tihchhan nei taka ti kan ni asin. In thlahte hovin kan thlahte chu Lalpa ṭihna chang hre loin an la siam mai thei asin. Chuvangin haw u maicham i siam teh ang u, halral thil hlan nan leh inthawi nan erawh chu ni lovin, keini leh nangni leh kan hnua kan thlahte ho karah hriatna a ni ang a. Tichuan kan halral thil hlan te leh kan inthawina te leh kan remna thil hlan te hian Lalpa rawn kan bawl theih nan leh an thlahte pawhin nakinah kan thlahte hnenah chuan Lalpa ah chanpual in nei ve lo ve an la tih loh nan kan ti a ni. Chuvangin heti hi a ni anga nakin hnuah te kan hnenah emaw kan thlahte hnenah emaw chutiang an la rawn tih huna keinin en ta che u kan thlahtuten Lalpa maicham awmdan an siam hi halral thil hlanna tur leh inthawina tur a ni lo ve, keini leh nangni karah hriatna a ni zawk e kan la ti atan kan ti asin. Lalpa chungah chuan helin vawiinah hian Lalpa hawisan a, Lalpa kan Pathian maicham, a biak buk bula maicham ngawt lo hi halral thil hlan nan emaw, eitur thil hlan nan emaw, inthawi nan emaw a maicham siam kan nih lo zia mai chu an ti a. Tin puithiam Finehasa leh a hnena awm mipui ho milian Israel ho hnam puipa te chu Reubena thlah te leh Gada thlah te leh Manasea thlah te thusawi an hriat chuan a ti lawm ta hle a. Tin puithiam Eleazara fapa Finehasa chuan Reubena thlah te leh Gada thlah te leh Manasea thlah te hnenah chuan, Lalpa chungah thil in tihsual lo vangin tunah zawng Lalpa chu kan zingah a awm ngei a ni tih kan hre ta lawm. Tichuan Israela thlah te hi Lalpa kut ata in chhan chhuak ta nih hi a ti a. Chutichuan puithiam Eleazara fapa Finehasa leh milian ho chu Reubena thlahte leh Gada thlahte hnen atang chuan Gilead ram ata chu Kanaan ram lamah, Israela thlahte hnen lamah chuan an haw leh ta a. Thu chu an va thlen leh a, tin chung thu chuan Israela thlahte chu a ti lawm hle a. Israela thlahte chuan Pathian chu an fak ta a. Reubena thlahte leh Gada thlahte chu han do va, an awmna ram han tihchhiat sak thu te chu an sawi leh ta lo va. Reubena thlahte leh Gada thlahte chuan chu maicham chu Et an ti a, Lalpa chu Pathian a lo ni ngei mai tih kan karah hian hriatna a nih hi, an ti a ni. Bung 23 na Josua thlahna thuchah. Tin heti hi nia kum engemaw zat a lo vei hnuah Lalpan Israel hote chuan kiang vela hmelma zawng zawng te laka muanna a pek hnu chuan Josua pawh chu a lo upain a lo tar ta hle a. Tichuan Josua'n Israel ho zawng zawng te, an upa te leh an puipa te, an roreltu te leh an hotu te chu a koh tir a, an hnenah, Kei zawng ka lo upain ka lo tar ta. Lalpain Pathianin nangmahni avanga heng hnam zawng zawng te chunga a tih dan hi in hmu a. Lalpain Pathianin amah ngeiin a ni do sak cheu ni. Ngai teh u heng hnama la awm a te hi heng hnam ka tih bo tak ho zawng zawng ram te nen hian Jordan atanga ni tlakna lam tuifinriat zau thleng rakin in chi te ro chanah ka ruat sak a che u. Tin Lalpain Pathianin in hmaah hian a hnawt chhuak anga in hmuh phak lovah a hnawt bo vek anga tichuan Lalpain Pathianin in hnena sawi tawng khan an ram chu in nei tawh dawn nia. Chuvangin Mosia dan lehkhabu a ziak zawng zawng te hi ding lamah emaw, vei lamah emaw in pensan hauh loh nan huai takin pawm ula ti rawh u. Heng hnam inzinga la awma te nen hian inchiahpiah lova, an pathiante hming pawh lam lova, an hming chhal a chhia chham lova, an rawng pawh bawl lova kun a chibai inbuk hek loh nan vawiin thlenga in la tih cheu thin ang hian Lalpain Pathian chu vuan tlat zawk thin ang che u. Lalpan in hmaah che ropui tak leh chak tak te chu a hnawh chhuah tak vek hi. Nangni hmaah zawng vawiin thlengin tumah tang thei reng reng an awm loh hi. In zinga mi pakhatin mi sangkhat a um ang, in hnenah lo sawi tawh angin Lalpa in Pathian hian a ni do sak thin cheu ni. Chutichuan Lalpain Pathian chu hmangaih turin fimkhur tha hle rawh u. Chuti lo chuan in hawisan hlauh va, heng hnam lawm ho in zinga la cheng reng te hi in kung kaih a. Anmahni nena nupui pasal in innei a, anmahni chu in pawl a, anni pawhin an pawl vaih cheu zawngin Lalpain Pathianin heng hnam te hi in mithmuhah chuan a hnawhchhuah sak dawn tawh tawp lo cheu a. Lalpain Pathianin ram tha taka pek cheu ata hi in boral vek hma loh chuan anmahni chu in tan thang leh fal leh in nak atan vuakna tiang leh in mit atan hling an lo ni zawk ang tih chiang takin hre rawh u. Tin ngai teh u tunah hian leilung zawng zawng dan angin ka kal ve dawn ta a ni. Lalpa in Pathianin in chungchanga tha lam a lo sawi tawh zawng zawng te kha thlawn pakhat mah a awm lo tih chu In thinlung zawng zawng leh in rilru zawng zawngin in hria e. In chungah a lo thleng ta vek a, pakhat mah thlawn a awm lo ve. Tin heti hi ni anga Lalpain Pathianin thil tha in hnena sawi zawng zawng te kha in chunga a lo thleng ta vek ang bawk hian Lalpain Pathianin he ram tha taka pek cheu ata hi a tih boral vek hma loh cheu chuan Lalpan thil tha lo te in chungah a la rawn thlen tir ve ang. Lalpain Pathian thuthlung pawm tura pek cheu hi in bawhchhiat a, Pathian dang te rawng in bawl a, kun a chibai in buk chuan Lalpa thinurna chu in chungah a ling ang a, ram tha tak a pek cheu ata hi in boral thuai mai ang, a ti a. Bung 24 na. Tin, Josua'n Israel hnam zawng zawng te chu Sekemah a ko khawm a. Israel ho upa te, an puipa te, an roreltu te, an hotu te a koh tir a, tin Pathian hmaah an rawn inlan hlawm a. Tin, Josua'n mi zawng zawng hnenah chuan, Lalpa Israel te Pathianin heti hian a ti a ni, Inthlahtute kha hmanlaiin lui piah lamah khan an awm thin a. Abrahama pa leh Nahora pa Tera meuh pawh kha anni chuan pathian dangte rawng an bawl thin a. Tin inthlahtu Abrahama kha lui ral ata ka hruai chhuak a, Kanaan ram chhung zawng zawngah khan ka hruai a. A thlahte chu ka tipung a, Isaka kha ka pe a. Tin Isaka chu Jakoba leh Esauva ka pe bawk a, tin Esauva chu chanpual atan Seir tlang ka pe a. Tin, Jakoba leh a fate kha Aigupta-ah an zuk chhuk a, tin Mosia leh Arona ka tir a. Aigupta ram chuan zingah thil mak tiin ka hrem a, tin chumi zawh chuan ka hruai chhuak cheu a. Tin, in thlahtute chu Aigupta ram ata ka hruai chhuak a. Tuipui in va thleng a, tichuan Aigupta mite chuan in thlahtute chu tawlailir te leh sakawr chungchuang mite nen tuifinriat sen thlengin an um a. Tin, ani chuan Lalpa an han au va, Aigupta mite nena in inkar chu a rawn ti thim ta mup a. Tuipui a rawn tuam tir a, a chim pil ta a. Tichuan, Aigupta rama ka thil tih kha in mit ngeiin a hmu a. Tin, thlalerah khan rei tak in awm a. Tin, Jordan lui rala awm Amor ho ramah chuan ka hruai cheu a, an lo do cheu a. Mahse, in kutah ka pe a, an ram chu in luah ta a. Anni chu ka tih boral sak ta cheu a. Tin, Moab lal Zipporah fapa Balaka kha a lo thawk a, Israel hote a lo do va. Tin, Beora fapa Balaama kha an chhiah loh tur cheuhin a ko tir a. Nimahsela, Balaama thu kha ka lo ngaithla duh lo va, chuvangin mal a sawm ta zawk cheu a. Tichuan a kut ata chu ka chhan chhuak ta cheu a ni. Tin, Jordan lui inkaia Jeriko khua in han thleng a. Tin, Jeriko khua miten an lo do cheu a, Amor hote, Periz hote, Kanaan hote, Hit hote, Girgas hote, Hiv hote, Jebus hote nen khan. Tichuan anni chu in kutah ka pe ta a. In hmaah khawi nghal ka tir a, chu chuan in hmaah anmahni chu a um a. Amor ho lalte pahnih pawh kha in khan dain emaw, in thal ngulin emaw a ni lo. Tin, in thawh chhuah hauh loh ram leh nangmahni siam hauh loh khawpui te ka pe cheu a. Chungah chuan in awm a, in phun loh grape huan leh olive huan ami te chu in ei a, tiin. Chuvangin Lalpa chu ṭih ula, tih takzet leh dik takin a rawng chu bawl ula, in thlahtuten lui ral leh Aigupta rama a rawng an bawl ṭhin Pathian te kha paih vek ula, Lalpa rawng bawl ang che u, tiin Lalpa rawng bawl hi Tha lo awm anga inhriat chuan vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn thlang mai rawh u. In thlahtuten lui rala a rawnga an bawl thin Pathian te kha nge? In luah ram Amor hote Pathian kha? Kei leh ka chhungte erawh hi zawng in Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni, a ti a. Tin mipuite chuan Lalpa Pathian chu kalsanin Pathian dangte rawng chu kan bawl loh tur zia mai chu Amah Lalpa kan Pathian ngei chu alawm kan thlahtute nena Aigupta ram bawi ata min hruai chhuak a, kan mit hmuh a chhinchhiahna ropui tak tak te ti a, kan kalna apiang leh mipui zawng zawng kan tawn tlangna pawha min venghim zeltu chu. Tichuan Lalpan kan hma ngeiah hnam tin chung rama awm Amor hote ngei pawh chu a hnawt chhuak vek a. Chuvangin keini pawhin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni. Amah chu kan Pathian a ni si a, an ti a, an chhang a. Tin, Josua'n mipuite hnenah chuan, Lalpa rawng chu in bawl thei lo vang. Ani zawng Pathian thianghlim a ni si a, Pathian thik thu chhia a ni a, in bawhchhiatna te leh in sualna te a ngaidam lo vang. Lalpa chu in kalsan a, hnam dang Pathiante rawng in bawl zawngin in chunga A tha chung hian in chungah thil tha lovin a tuan ve anga a ti boral mai tur cheu nia a ti a. Tin mipuite chuan Josua hnenah, Ni lo ve, Lalpa rawng kan bawl tlat zawk dawn a ni, an ti a. Tin Josua'n mipuite hnenah, A rawng bawl tumin Lalpa chu inthlang ta ngei mai tih thu hretute chu nangmahni ngei hi in ni ta e, a ti a. Tin anni chuan, Thu hretute chu kan ni ta alawm, an ti a. Tin amah vek chuan chuti nih chuan in zinga hnam dang Pathian awmte chu dah bo daih ula, in thinlungte chu Lalpa, Israel-te Pathian lamah chuan thlek tir rawh u a ti a. Tin mipuite chuan Josua hnenah, Lalpa kan Pathian rawng chu kan bawl anga a thu kan zawm zel ang, an ti a. Chuti chuan Josua'n chumi ni chuan mipuite hnenah thu a thlung a, Sekem khuah chuan dan leh rorelna a ruat sak a. Tichuan Josua'n chung thu chu Pathian dan bu a ziak a, tin lunglianpui a la a, Lalpa hmun thianghlim bula sasaw hnuaiah a phun a. Tin Josua'n mipui ho zawng zawng hnenah chuan, Ngai teh u, he lung hi kan thu hretu ni rawh se. Lalpa'n kan hnena thu a sawi zawng zawng chu a hriat tak vek hi. Chuvangin in thu hretu a ni dawn a ni, chuti lo zawng. In Pathian hi in phatsan mai dah ange, a ti a. Chutichuan Josua'n mipuite chu anmahni chanpual ram theuhah a haw tir ta a. Josua leh Eleazar an thi. Tin heti hi ni a, chung thil hnuah chuan nuna fapa Josua, Lalpa chhiahhlawh chu kum 110 miin a thi a. Tin, Gaas tlang hmar lampang, Ephraim tlang rama ama chanpual ramri chhung Timnath-sera-ah chuan an phum ta a. Tin, Josua dam chhung leh upa ho Josua khuma dam te, Lalpan Israel hote tana thil a tih zawng zawng hretu te dam chhung chuan Israel hote chuan Lalpa rawn an bawl thin a. Tin, Israel-a thlah ten Aigupta ram ata Josefa ruan chhawm chhoh kha Sekem khua hmun Sekema pa Hamora fapa te laka Jakoban tangka za a leiah khan an phum a. Tichuan chung chu Josefa thlah te pualah a lo awm ta a. Tin, Arona fapa Eleazara chu a thi a, tin Ephraim tlang rama a puala an pek, a fapa Finehasa tlangah chuan an phum ta a. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.